Tura kan hmuh mek hi Chhiahtlang khua a ni a. Thenzawlah Councillors meeting kan nei zawh hnuin Thenzawl atangin hetah Chhiahtlang khua kal thlangin Serchhip lamah kal kan tum a. Amaherawhchu hetah hianin mipui an lo pung khawm a. An lo lam mup mup mai a, eng thil nge ni kan tia kan chhuk thla kan han en chiang chu Vangpui kut an tia hei hi kum tin an lo hmang thin ni awm tak a nia, an lo hlim khawp mai a, ah duhaiin kan thleng tlai hret a thleng hma deuh ila video coverage pawh hi kan ti thei tur hi a ni a kan thleng har deuh hlek a eh hlimawm tak a ni kan khua hi a inlungrual hmel khawp mai a tin hei facebook lama ka thian ah Zonunmawia tih te pawh kha an lo awm a min lo hmelhriat a kan inbe nghe nghe lawmawm khawp mai. Hmuhnawm hle mai. Thleng hma deuh la tha tur e nia. E Facebook vel hian ka lo hmu thin che a. E engtin nge a nih chu. I thu post te ka lo duh viau zel a nia. E tu engtin nge in dah. Zun mawi a chhak chhuak tih ka nia maw. E a nih chu. Ka infan sa reng a. E a nih chu. Chuan hma eng a te in hi khawi lai nge ram eng mawi a? Ram eng mawi a mi te chu chu aw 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 Park veng a ni maw saw lamah khawp khawp dawn lamah a nia. A nih chu chu ni mina councillors meeting neiin kan rawn eng lo a maw a rawn kal a Thenzawl a e in ti nuam hle mai kha i ti ropui hle mai. Hre lawk ila rawn thim chho ila tha tur a nia. Hei sial chu a mui phang tih vel kal kan la duh sia maw. Vawiin chiah min hman dawn. Aw zan lamah nen. E a ni chu. Zan lam nen kan thung chhunzawm zel ang. A nuam dawn hle mai. Kan move leh nghal mai dawn mi. Aw a lan danah. A ni aw mawi. An vangpui kut hi chhun leh chhunah chauh ni lovin an vangpui kut hi chhunah chauh ni lovin zanah te pawh an hmang chhunzawm a ni awm a nawm hmel khawp mai. Tah hian a mi. Hetah hian. Hei vangpui kut tih an lo tar kuau mai a hun te chu han nei deuh ila ah han hmanpui ve ila chak awm khawp mai marawh chu serchhip ah te sialsuk tlangah te kan la kal duh avangin hei hma lam panin kan kal ta zel a ni. He khua hianin kan thianpa hma enga tlangval fel tak mai a awm a, tlawh chhuah ve ngei kan duh avangin hei mi kan zawt phei a, amaherawh chu tlangval fel tak a ni chung khanin an in thar hi an lo hre fuh hlei thei tlat lo mai a, hre tura kan ngaih laiah kan han ding a kan zawt thin a hmarawh chu an lo hre lo tlat mai a. Hma enga te in hi kawng an mai a ni em? Engtin nge hriat theih ang aw? Hma enga la ram eng mawi a mi disco zirtirtu kha ram eng mawi a aw. Ka pi ram eng mawi a hma eng a kha i hriat zawng a ni em? Mi disco zirtirtu. Hmar veng awm an tia maw? An in khan sa tha deuh te pawh a ni maithei. Hmar veng an tia maw? An hriat loh chhan nia kan hriat tak a chu an in hi NHIDCL ho kawng siam ina a palh tlang avangin. Hei an ram hi an pe ve a, hmun dang an insawn a, chuvang chuan an hre hlawm lo niin a lang a, marawh chu kan zawng chhuak ta tho a ni.